mi pa virgin le zin lo hi khriat har ve tak angin alanga anila taka athil atang chuan khriat ngai na vak a lo ni ma se a khriat thei dan kan soi den denanga ilo chin chia kheu don nia pakhat na enin case huna muang fan rain a kis chengea ati deuh buan le ati deuh buan chuan ala virgin ti khe theinga ma se virgin tho si mi kis thang ve to khum khim ero an thei thowa mi an kis zeivio wangin an virgin to lo angin ngai chuang lo la ma se mi an kis zeivak lo chuan an virgin ti ro achiang viau thung ole tu nei en lai hi sun game an tia video description na ilu che khan he ta hin ilu tanga phone number te password te khriat lo tu rom lo wa ti chuan a game chung ilu hnuwa a recharge na omta chu ta chuan cheng zanga sang khaten recharge the chu min hnuwa chuan game khel tu prediction ang deuh khaniang chu oma khang tin khan telegram group ava join the veka chu min hnu chuan helai hen kan du kan thlang don ania game kalphung hi soivek man ani lawa omjia chuanin poisa khelna ang deuh ani meng chu helai hen kan poisa lo to sa te kha withdraw le theita kan bank account te kha kan in fill up na te kha omta ti chuan helai kan thlen te kan som chuan cheng chu za chu kan dong le thei te po omta tin complaint box te customer service te boina kan ne chun zo tur te om thlap ani ni chuan lo va du chin la lo ve en chin lo ve khel ve chin la soivek thei ni lo a sin chang kha tu rin lo ve en ve chin don ni o pani na in ngai zon chuan taksa dang hanin khoi sakhun alo oma chuta chuan a khur deuh ten i khriam a khur deuh emo a che khong deuh tlat emo khatianga azam deuh nia alan chuan ala virgin ani ti a khriat thei bok pathum na i phalna alam ha sa zelang inute khoi don ani emo thil dang zel poni se i phalna alam ha sa zelang i phalna lam ha sadawa ati deuh pop zel chuan a virgin to lo ti na ni theya ma se i phalna alak ma sak zel chuan ala virgin ani ti na ani bok tin a virgin tak chuan i phal lo khan ati lui ngam lo bok ang che ole palina chuan in hanin chu kwal vel huna a step by step in a chengai lem lawang ati deuh top thuinang agam rem ham ve top zelang chutiang chu ani chuan ala virgin ani ti a khriat thei bok ani ole pangana a point to bera chuan mi pa chu ala virgin ani chuan mi pat mai chiat na lam hoi khima hian anti thuai vekang omzia chu muang fan kul ga ya ti a lem ngai lo anti deuh thuai emo anti deuh zunga anti deuh buan te pon mai thei ole a khai khom na chuan mi pa virgin chu a zei tak thei lo tong kama zeiviau ma se ti salama ataka hanchet taka chuan a che kul gai ngai lawang voi khatina tu ma an kul gai ngai lo che kul zoi gai tur chuan lo ti to hnu ani ngai ni heng point kan soite hi meichia po adik thoi ti mai theya ma se meichia hi chu lelama chuan mi bu man thiam viau lo ti khep to po hi zei lo deuh thiam lo deuh ang hian anom thiam tlat zel chu wang chuan meichia ve thung chuan khang point kan soite kha an tlak lem lo ni ti khriala mi pa ve thunga chuan hetiang lampang hoi a hian lem an changai lem lo a zei to chun zei ni mai in te zei lo devin an ngai lem lo ore poisa hlo thut thei dan tunlai chu an ron tin sa khop mai chung zinga chuan an ron ti thar pakhat i khria du chuan video lo lang hi en chunzom hal don ni o